in thlen nuwa hong dau chuan a kor ip te ya jia an nim manga zungbuna siam chu a mu chawa hetiang mai lom ruala min nga ye moni tinwan nuwa ma se a han bun chin vel chuan a lom le viau thunga jia po chuan a na tho zowa a online in hong dawi thalak post chu a mu a zungbun lempek chu a ma point a bun ve bok hong dawi thalak share a save le nuwa a caption chu a mu a zungbun don voi ni na ani ti chu angai thu tak le hle tunge pe ma saber tu a zot nga la ma se hong dawi chuan a phone a khoi to lo wangin chan na adong law hong dawi chu na nai le damai te nen anen kom da ya anni po chuan a thil post an mu ve awangin zungbun pe ma saber tu chu an zot ve a nanjing ne na changa adona ni thule nanjing ne na anin kom nge chin zia te chu a shila na nai te chuan chulai hmuna shwai ve ngei tura an ti lain a boral to thu suin a in soi thola na nai te po chuan hong dawin chu tiang thil alo pal tlang ve tho ti an sha chuan an laina thle zinga jia nen anin mu chuan engwanga a message changlo nge ani alo zot nga la a chan te nen anin koma wanga phone a khoilo thu a soi chuan tunge zungbun pe ma saber tu a zot le tikhan shachak dewin omro ni zana na I live stream nei tir le manga sum don na sau I soi la ya re ru she om dewa min sia manani kha ati a masi akal do na chuan nanjing ne na changa adon ti chu a soi le tho ni kha chu hong dau chuan na nei byak tum ve zia tu ina an talk show a soi china en ve a chu pa chuan na nei chung chang ron zo zia ba ka a kar ta nu chia bok hong dau ero in na nei tan chim boi lo a tha zo ka arina wangin a shil du ngai lo thunga an talk show la lutuk lo en nu chuan na nai shil shim cha a shia in a kart nu chia chu ala a na nai chuan kart chu enin damai a soi puya damai chuan chu talk show chu a shat ve dan te a soi ve bok notification adon chu damai chuan en turina ti a jaw chun le hong dawi ten email an thon thu le atan thil hlut tak turani ti a shila na nai po chuan a phone chu en ve in a fans ten atana thu tha le hlutak takan nu chia te alo oma a ril ro khoi viau bok zan mut muna mu hil theilovin a in ngai twa ta renga damai la mu hil bik lo chu bia in live stream nei le a ril ruk thu a shila akenga omten atan anin pek zia a mu in a she to a doi zep taka big bo a in ma chon athang to ani damai chu alo phur hle a engkong po thang se a support reng tur thu chu a soi bok hong dawin na a tho la in jia chuan an ina zan je ei turin a soma ala ma dewa wanga hong dawin a nara wangin apa te an local ti a shela abial pa chung te mutur anga kal tur ani awangin a sheve hle jia chuan jian le anu le apa te chau an ni thu soin za na tur om lo thu te chu a soi ve bok ma se hong daw chuan a chung te biak phota du thu in a changa anu le u te nen video call in an soi hawa om dan tur te an lo shil uluk hle an biak zo nuwa akal ve ta chau jia an zana tur om lo ti le lain a za lo thu a soya ma se a chung te a biak ma sak phota wangin jia chuan a thu soi chu a oi sak lem lawa zanji an kil nu chuan hong dawi po chuan nuama ti ve ta hle jia anu poin a chanchin te a sha zin to awangin a betlang nel thwaya jia apa chuan puyanga chu komin an khwa in khwal zin an nga chhodan te an soi du na puyanga chuan chutianga mi in an pal tlang vel chu lo du lowin an kholut na abo zawin a sha a mun re deu lai pu a om lo thu chu soin a phun pui bok chutiang te ani awanga an in man rem ti lo po chu ani thin renga ma se jia apa chuan a thlir dan thak sakin an mani chuan du lo ma se khovel ma so nein a ken telani awangin thil chen kha chu an en liam angai ve thu te chu a soya hong dawi ho tur chu jia na nu chuan a hon tur engemo a pe a hong daw chuan angai lo ti viau ma se jia an la tura ati awangin ala ve maya jia chu apa a rui don wanga shwai ho ngal turin a cha bok
zinga chuan hongdao chuan a kong ka kikri chu jia a tuk vervom ri emoti in hon pa in a bia a hmu lo awangin rang takin kongka chu a hong ngal jia chuan pangpar pek pa in an kal ral thei don lo thu a shila hongdao po chuan dammai a kalpui thei thu shilin anin thla a jia chuan an na thok zinga mi an fengi mel omdan danglam deuh chu hmu in ril ruhana a neyem a zota an feng chuan ji kyang jela changa a chwa to don thu soin jia apa chuan a na thona lama a shwai ve du angem a shedu a mase jia chuan jela changin a chwak ve chawa chutia hmun danga na thok tura thot ngal chu dikin a shelaw an ina omve phot se a do a an fengi chuan chenom khoveng te chong kam du omlo deuh dewa shata ama ang boka anin chwale a hlawa mase jia chuan a rilru chu a sha thiam pui thule an ina hlim taka a om phot theinan roilo bua sai sak turin a shila an fengi po chuan angai dan chu dika sha in a pom vele tabok atuka chuan roya bua sai tangeya hongdao po chuan damai shwai ve in midang kara an thu ve a an fengi chuan an pahni chuan midang hmel sha tirin hongdao wi chu jia abial nu ni te le homestay nei tu ni thu te damai chu thuzak thiam takani thu te asoya anni pahni chu an zak don hle damai phei chuan a thu zia dan chu a hlok lo zia te an fengi chu shil hiala du rum ruma jia le gu kwan ten jiyang chu jela changin an shwai ho tange ya an chan pa chu a riru ti hna saklawin an be pa reng bok an in an thlen chuan an lo thlir chap a chung te nen anin biak nuwa a thom no thlak turin an ti chu jia an azui ve a damai chuan a pian phung chu tharumanga mel hle thu alo soya hongdao ero in a jel tan chan chu a tharum thowang ni lovin a thilru wanga ni thu chu alo soi thung je kyang anu hloruk angein an chenom pa pakhat chuan kyang a fuina ni pa fomin a hun man dan ma sa te a soi langa a omlo hlana anu le patin en kol dan thlenga a soi ta ka chuan jia chuan hongdao wi chu a let le wa tur thu shilin a thosana kyang a bula chuan tingin thu a soi ve ngala an bo ruak ati zang khai pha viau bok mase an ho don meu chuan zuwa in hnem em awangin ama po chuan akal theilawa gwanjun le hongdao te chuan an ho puya an fengi chuan hongdao wi le damai te chu an cho me ei bang te a hun tir ve bok jia azuru ya har le meu chuan zan lo rei to viawa thoma sha ta wangin a tho chuak ngal hongdao wi chu na thokin alo lamenga jia chu a tho no mem alo zot wat in tura thlit pa chuan api amutir to thu a soi boka jia an akwa lain zu in vak to lo turin azil pa a hrisel nein a tor ngai khopa a in a hlawani berzok ana thoka chau ema wangin jia chuan keiman ka boy pui ve thungang che ti in amali sa na nei point live stream nei le in a fans te ne na hun rei taka chul la ya a thil ti te a soi fi a chuti lai chuan a chan te ho chuan an phone atang chewa lo enin gi van thon chuak char chara manjuni po chuan an thil ti chu en pui ve in an ni chu an ni ai upalamani to ba ka a sha thiam ve che alo yu ne na chuan la zirtir ve turin ati a hongdao wi na thona mun ge ta chuan milem an lo ziaka hongdao chuan ama zia chan ni anga yin jia hne na chuan an khwa a sprayer zur na te azo chianga online pon an lo cha thei ti in jia chuan angai thu tak sak du lem law khomi te hian mak deuh deuh in min en china ti in an chan chin chuan sue hlonia a sha dan te asoya jia ero in kabel nui ni wanga ni chu ti in bel pamel chandeu anaya wanga mi soi kai ani arin thu te chu asoya ei turlam soi kai puin hongdawin asiam tur thu asoi chuan in kholam thil kha chu in khwa omai se ti in a fiama hongdaw chu let le in a ngonga kwai betin awawa jia chuan atlom thu chu asoi ngal vat bok hongdawi alu nuwa a in khal chwa ve chuan reilo te ya ading le ngala jaw chun bia in an khwa a sprayer zur na om chhun chu biak podan ngai twa turin a shila
suna chuan angui chu hongdawin a thawna hmuna kalin thingpui in pa chuan thu thang hriat a neiyem a zawta hongdaw chuan engmah a hriat lo thu suiin englam nge a zawt ngal khomi te chuan khwalzin an nga deuh deuh awangin mimala sum dawna din an tum ril ru chho hlawma mase khotlang shwai tu te thu chuak an ngai chan laiin shwai tu te chuan jiya an ngai chang ve thunga chutiang ani awang chuan jiya chuan an ho tu wa tan du in midang chan ai chan adu ani an ringa chu mai ba ka hongdawi hotel boy puina a invest po chu abial nu ani wanga puin hongdaw na tho a chau invest du nia an pu a hongdaw chuan antgui hne na chuan chutiang ani lo zia a shilfia a angui po chuan an mani churing zokin chutiang thu thang mai chu apal zam thei hle thote thil tam tak en liam thei awanga chutiang din hmuna ding thei ani thote chu asoya jiya inbua zo chuan in chunga lo chho chu api emuti in alo beliam maya hongdawi a hmu chuan parda in a in hliawat hongdawi chuan a fiam zuya engwanga local nge ani jiya ana zo chuan naktu ka izin dai don sia ti in a thana nakal lo ni jiya chu ana thila zan kharcha ka sinangai dona jiya an katel lawini om thei lawani hi ti in a wan la in hongdaw chuan ho nga la tuma jiya chuan a kaule drang hle hongdaw chuan aunt kui thu soite chu soi chongin a she to em azota jiya chuan a she sa ve kalo ni mase hongdawi rilu ti nwal a hlawa wangin a zep tlat thunga hongdawi eroin chutiang zonga inven him ai chuan engkim a chia a tha in shil tuna du a jiya chu engkim a shil ve vek to angti in a intiam tir bok jiya chu a intiam ve ta shama ato ka chuan hongdawi na thona hmuna khomi te lung oi lo an local khoma an na thote chu to vek turin an ron ti a hongdaw chuan a thiam ang tokin a dor ve hloma an thin rim na te ero a beng dai zo lo hle hu lui te thian ho tlan chia chu an in sem dara hu lui chu jiya kautura kalin api chawlo om chu thil thleng te a shila lo om thei ang bera a soi nuwa api chu man mo takin atlan chuak ve ngala hongdawi ma ading te chu tunge bul tum tu tia awin a man roken chuan a hlap shep hloma anni ho po chuan aya upana na chu khinglet lowin an let le diak hloma hongdawi le api te an hliam dam doyanin hnoi lain jaw chun chu thil thleng awanga thin rim takin alo luta ji hia omlo lai kherin an local bok nen an chunga engi mu thleng ta se ji hia a thin rim dan tur te chu asoya ma se hongdaw chuan ji hia a hne na thil thleng shil lo turin a ti thung zingkara chuan ji hia chu man mo takin hongdawi omna apana manjuni chuan zingkara a chwa to thu alo shil sakor ne na chwa ka ti wangin an inlam apana api hne na chuan engwanga kal chwa tir nge ani azot bok to swala to palahlawani api chuan hongdawi a chan zo ka wangin engma a soipui chhadu lawa hongdawi omna niya arin lam chu apan wangwanga asakor mu na mun bul maya alo ombok engwanga thil thleng te shil mi alo nge ani azota hongdaw chuan midang hne na shil lo tura ati thu asoi ve maya jiya chuan an na thok pakhat ne na changin alo she thau thung hongdaw chuan engkim in shil ton tura a intiam chung po a ze palo la nei chu alung oi lo pui ve hle a chongkam vin ero amang lo jiya chuan a thiam lo ni thu soin an boina bul ber chu a shilfia khomi te du anga an kal mop mop ani chuan sum la lu chok chok an khwa chu car brake nei lo angan ni don thu te dan mumal nei lo vakal mop mop chu a him chia dona a sha lo thu asoya chumia wanga hun rei lo te nga le phot a ril ru kanie ma se hongdawi chu alalung oi chuang lo ngai dam dila a thiam lo vek ani thu a soi nuwa i soya piang chu dik veka pomani anga ti in borak ti jang khaya tum hle tikhan kanin hawa piangin ngai dami dil nga langa engkima in burbun nga ze lang ti ro ti in hongdaw chuan tundin hmuna anin kar chol lai lok ri zo ka thatarin thu chu asoya akal san zui bok jiya an a aule po chuan a biak pe lo thu a shil mia jiya chu hongdawin anin karawang ba ka ana thona hmuna
ti boy tu te awanga mut fu lo hle in a thin rim chun ringa ama engkim chin fela tumbok mase api chuan hongda winen anin hawang ti sha in a thin rim awanga chet la rum lo turin ti a thut fel tir te ti nuwa anin hauna azota jia chuan hongda wi thin rim chan ber tur po a she thiam lawa mase api chuan keimin ti lung oina na iti ang che in iti china hongda wi chu ke angani ve hleinem ka kuma tam to awang hian thil hi ka shelo turai nga ya ka she thiam ve lu tukania ti in hongda wi thirna achanga thlir ve turina ti chuti lai chuan jin lo kalin an shwai tu ten ma an lak tur thu chu aron soya jia ero ala lom fam kim lawa ama achet la kala du chala jin ni chuan a shil fya vele bok hongda wi ne na ngai damandil phot turani ati tatawangin jin ni po chuan andil tur thu chu asoi ve tangot jia chuan hongda wi chu biak tumin zanreya atu ver chu avom saka a hondu lawa wanga awatum chuan chenom te ati boy hlau bok si nen get pa ngai changin alut ta zoka hongda wi ruma pan lain yu chuan lo kau dinga a man mo veu na in a ril ro ha mel ema wangin a thu soi chu angai thak saka anu le pa chungchang ril ro ha mel taka har sa taka asoi nuwa kumthar lom na zanja ei tura ho tura andu thu chu asoya jia chuan alo hlau thon ve to te reng nen chu tiang ringot asoi chu hauti hle in kalsan chu atuma mase yu1 achel tatawangin a chule ri yu chuan manjun chu adu tak zeti soin ani aya upa ani baka pasal chen ani to boka wangin a chung ten andu lo a hlau thu te chu asoya a ril ru chu a ha mel hle manjuni chu idu thu ishil to em ati ala shil lo thu asoi pa in engkim felfai taka bo sai vek phot ka du ani ati jia eroin manjuni bernen po anla in soi fel lo wang chuan a boina chu thlir thui le lutuk ti in a kal san dai hongda wi kongka akika lut tura ati chuan alut nga la polai taka umin lal khon bol ang mai chuan a oma angai dam dil na lekha chu uluk takin a chher chuak bok lekha apek nuwa hongda wi chuan soidu dangala neim azota anei lo thu soin a chuak zui ngal zinga sakor cho apek lain hongda win alo biak chuan angai dam dil na apomem alo zot ma sabera hongda wi chuan beijing kalangai thu alo soi thunga hongda wi chu shwai nga lin arwala akal thei thu a soi bok ma se hongda wi chuan in sakna lama a boizia a sha ta wangin asom du lawa airport thleng in thla tura an kal lain jia chuan akazen ne na changin phone call adonga anu ang chia a enchin anu te chu heart attack awangin hospital a shwai lo ni a thu sha chuan a chuang hle bok hongda wi ne na chuan ke pakau sak mayang ti in hospital a kalangai thu chu asoya a chi ai viau bok hongda chuan a hnem na na kwa a hospital a kalpui tur thu a shila jia a motor khalpo phal lovin ama na khalbok hospital an thlen chuan anu te chu abyak theiri lova a fanu chuan an chan chin te kim takin alo shil pon an nga lain aka zen chuan ei tura pe a hongda wi ne na chuan lom thu a shil pa bok hongda chuan kopui nei chu engkima enjoy omna le a har satne le nuama po indin puita turan ni na te chu a shil fia a angai dam dil na pom sakani thu chu a shil bok jia chuan lom thu a shil ve boka hongda wi beijing kal ati khotlaya wangin a inthiam lo viau bok ma se hongda wi chuan a thuam no le bungrwa te la chuak turani awangin in nei tu kuta adari thei thu chu asoya jia anu te adam chatle ta ka chuan jia chuan hongda wi zuin beijing a chuan an kala hotel an pan lai chuan driverin engti tura beijing pan nge an ni chu azota jia chuan honeymoon mang turan ni thu in a changa hongda win achum oka wangin thu dika soile wat hongda wi thona chin hotel an thlenga na thokte chuan an lo chhon chale an thlen na tur ruma an om meu chuan hongda wi chu a chaw to viawa khuma amu to chu jia an inbwal pho tura po thole shamin anor lui le tabok
atuka chuan a chen na thina chuan kalin a bungrua te chu an buai puya jia chuan chulai hmuna mani chawa khosak chu a kho har thlak viau tura angai lain hongda wero in sheom ti na anei ngai lem lo hongda win a thom no a thle fel lai chuan a uniform hlui a phora jia a hne na lo ngak lok tura shilin bathroom chu apana a uniform pa ngai in thuamin na thok te ti ang che in jia chu abia a jia chuan chhelawa ti le hle in kwa in anin fo pa kum khat nu lo langin hongda po in a hotel sakpo man thein a pe fel to a hon nia chuan a endik uluk viau bok damai chu an customer ma saberani angin angai dan te azota chumi hnulama chuan room laman en fel le bok chuti lai chuan jia analo phona thom nu hak tura a boy hle alo ni hongda winu le pa te an local dona a in uluk thar viau bok hongda chuan nidanga a hak chin ang tho haturin ati a airport a chuan in lama apa thil a cha the ngel te a hre chhuaka hongda wi chung te mutur chuan azam hle hongda wi chuan pa ngai taka om turin a hnem ve boka a chung te airport a changa an lo chwa chuan lo chhon vatin an ni po chuan video kal tlanga jia chu an mu fawani wangin an bengal bor bora in an thlen nuwa po anin rol ngai me lovin an chung te chu anin kom thei viau bok zana chuan Mr. Male yu te po yunana an let ve le to bok nen an zawai chuan hunan mang hawa hongdau chuan thu soin a omtira a thil tonte a thil zir chhuate baka an zawaya mani buan tok cheu neya chulaya oman ni chunga malaman pan thei ve kalom thu te chu asoya abik takin jia ane na lom thu soibok an nawan dom ma in jaw chun chuan an du thu sam te soi cheu phota rota an zawaya an soi vek nuwa mani nawami cheu chu an in hloma a top ta